Zaninah hetianga kan ding leh ta mai hi a mak ka ti a, mi pawn mak pawh min ti mai thei a. Lehlamah chuan kan tlin lo ang angin kan kalna lamah kan hrut na ve a, chuvang chuan kan pute pawh chibai buk lovin kan sawi pawp pawp mai dawn a ni. Ka hrisel lo avangin thusawi te pawh hi ka ti hlei thei tawh lo a, chuvang chuan tunah hian min lawm luh an tum a ZPM ah, chuvang chuan min lawm luh hmain he kut hnathawktu pawl te, kut hnathawktute chawikanna policy ah hian vawiin a lo kal zawng zawng te, Kan thawm hrepa zawng zawng te hi kan lawm lut phawt duh cheu a ni. Hmalam hun kan sorkar a kan kal dan tur tih vela kha kan sawi ve phak a ni lo va, kan hun tawn tawh tam tak han repeat lawk kan duh a. Sanghnih a ni lo, sangkhat zakua sawmkua pariat khan helai election general election dawnah khan hetah hian Dawt kan ngaithla tawh a, insawhthing kawt kaiah chiang sawmin kan la ang tih tuna kan CM ngeina sawi kha ka mitthla hian a lang a. Chuvang chuan he policy ah hi chuan ka inti senior ve zek mai a, amaherawh chu thil tha ti turin Bible in a sawi angin a tha lam kawng a chho tih a ni a. Chuvang chuan kan. Hun a lo kal lo kal a, kan President, kan hotupa kan tih thin pawh kha kan leader tih ten lo ngai tawh a, chuvang chuan keini pawh he kut hnathawktu pawl dinchhuahna tur policy puitlinna kawngah hian a changin ZNP te kan nia, a changin mnf te kan nia, a changin tunah zpm ah kan lut leh dawn a ni a, chuvang chuan kan dinna hi a la ngai reng a ni. Chuvang chuan kan puiin a sawi thin a, nakinah chuan Pathian inrem a tih hunah chuan nu zing tho in he policy la thawhpui mai ang tih a sawi thin a, tun hunah hian a ni tak tak ta em a ni aw ka ti a, a lawmawm ka ti a. Tin, LMC Lunglei lama an va campaign nah te, nula Bareilly te leh kan star campaigner kan milar te Vanlal Sailo te Pu Zezia te leh kan leader te pawh an hah hlein ka hre mai a, chuvang chuan vawinia kan hruaitu helai unit hruaitu te leh group hruaitu te tan entawn tlak an niin ka hria a, a thli tleh ah hian kan awm hmun atang kan tleh tir ve hi ngai a. Mi tle sa thlamuang taka lo thut ngawt hi chu Pathian thil tum tih puitlinna a nih ka ring lem lo va, kan thawrah seng turin Pathian hian min dah a ni. Chuvang chuan mnf a kan luh chhan kha tawi tein kan sawi lawk anga a sorkar dawn si a mnf kha a hma lam kan sawi leh zawk tiang thusawi ka thiam tawh lo a ka bah deuh nuai mai a. Kan bei a dawng a, headquarter level atangin ZNP ah kan bei dawng lek lek thin a kan pu ho hian tih ngaihna kan hre lo a chang leh mi sawichhiat kan tawk a, kan pu ngei pawh Chief Minister atan an duh ber an thlan fo a nih laiin an vote tha duh bawk si lo a. Thingtlangah ni se ka a ruhkawl te chauh mi kan kal a hei selingah leh sesawngah ka awm kawp ve ve tawh a kan pu tlak ang hi chu la pha lo mai le ZNP he policy kut hnathawktute chawikahna policy avang hian VC ah ka va tla tawh hetah pawhin ka tla leh tawh a chuvang chuan. Kan tang nasa a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan headquarter level ah pawh sawi ang khan kan pu kha CM an duh viau lai khan a duh viau tute pawh khan an vote hlei thei lo a, hnung lamah an chirh theh leh thin a. Thingtlang ah ni se hruaitute awm chhun chhun in kan hruai a kaw tawp atang ang maiin kan kal a, committee kal tur pawh OB daih pawh awm mang lo ten kan kal a. Chung lai karah ZNP ZNP chu thil tlem sawi na a ni te min han tih khum a, chirhthei hi kan tawk nasa a ni. Chuvang chuan he thil tha kut hnathawktute kan dinchhuahna turah hian hun harsa tam tak hi kan leader hian a tuar a, tin keini pawhin kan tuar a ni kan phak ang tawk ah. Chuvang chuan vawiin ah chuan hei kan public meeting te pawh lung a ti chhe rum rum in ka hre mai, mihring in tam hun hma lam a ang lo. Chuvang chuan kan rilru nghet takin siam ila, mite sawichhiat kan tawh thin kha tawk thei kan ni tawh lo va, mite an lo beidawng a, kan hruaitu tha tha te a ka thusawi kha a kal deuh nuai dawn a nia ka sawi ang khan ka sawi thiam vak lo a, beidawng deuh kan awm lai khan kan ti leh daih teh ang. Headquarter lam atangin Aizawl lam atangin kan mithiam officer te leh sakhaw lama kan hruaitu mi tha tak tak te Pu Bualhranga te leh midang khung kan Balupa Council ho te khu khutiang khuan lo awm se kan duh a kan tihna hi a rei tawh mai a, amaherawh chu Pathianin hun a la ti lo niang a hunah chuan kan beidawn hmain tikhuan a rawn tir chhuak a keimahni kan pu policy siam a ngaihtuahna tipuitling turin chak tak maiin hma an rawn la chho a ni a. Chuvang chuan vawinia hian a zam awm tawh lo va, Sesawngah pawh mnf ah kan han lut a, chhan chu Pu Zoramthang hi a ruk ru ang reng niin ka hria a, ruk ru bei dan hi chi hrang hrang a awm a, chuvang chuan hei kan han lut a, an ruk an thil ruk sa kha ei ve ei pui ve lo chuan an hausa lutuk dawnin kan hria a, chuvang chuan kan han ei pui thei thei chuan kan han ei pui a, amaherawhchu keini ang chu ei tur pawh khan duhsak kan tawk leh lem lo a, vawinia lo lut te pawh hian kan thian kan thawhpui tam tak kha kan la rawn kalsan a ni. CID ang rengin kan la dah a, hma bak kan la nei a ni. Chuvang chuan ruling party ya tactic tactic a inang lo va, chuvang chuan leh chanchin buak kan lo hriat angin smuggler bei tur chuanin hippie show bulah night club ah te pawh ruak deuh thaw thaw han lam naw naw chang te pawh kan nei a ni awm a, chutiang ang bawk chuan keini pawhin helai ruk ruk kan beihna kawngah hian an zingah kan han ta lut ve zawk a ni a, chuvang chuan tunah hian rilru nei ranin a then chu kan la rawn inkalsan a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chu zawng chu ka sawi thei tawk ni mai rawh se ka lawm e.